chi bai ule kan video te hi then khat tan chona ho mai theya ma se la thelo hrim hrim tele abik takin train ala chongai lo tele tuna tanga rei lo te a train a jin tum mek te tan kan video te hi atang kai hle kan bai se yani rela chuan conductor an om ve si lawa mania in boy pui veka nga ya chu wangin AC le sleepr class middel bat ticket book te tan le side lower ticket book te tan mani thunna tur le munna tur siam dan te seina seat khai dan le a phel dan te kan zir don ani tuna middel bat khaya phel mek tu hi ka chon na compartment a chong ve ani a video siam ka duwa middel bat hi khaila chuan i phel lenga video in ka lo la don nia ka ti a ti chuan tiang hian min ti sakani he a cherang lutuk deuh hleka duai chuan alang fe lo mai thayani middel bat hi kan khai don chuan hlema a seat hi dom kan hreta ngai thina phel dona po hlema dom kan le hreta ngai thin a khai na hi tiang hian kan phelanga a ma an khai ang khan achunga tiang hian kan khai le thin don nia hei hi side lower bat ania a seat hi an do zom lowa a hnoya kan mut don chuan tiang hian do zom angai thina chu wangin a do zom dan kan zir don ani tin i bung ro tala kali du chuan herring chunga hian chain ni thunanga ti chuan tala ini kalang chuanin tiang hian a Nghenchhan lok na pahni hi ipot chawanga ti chuan zoite in tiang hian i do zomang video hi tha i ti chuan min lo share sak ve don nia